Hello, pui kania material noun kanzir haule donya. What is not material noun? Amasain enge material noun nilau tehi lau shepot ila. Noun tu mishing ming ransa te mun ming te til ming te le til kleng pui mo te kanril ruwa om te soina kanti china. Ma se henga hian mishing hi material noun anilawa. Ransa po hi material noun anilawa. Mun ming te thil thleng poimo te le kan ril ruwa om te kan soina hi material noun anilawa. Material noun chu things kan ti thil kan soina ang chi kha material noun ania tuna lauzir chiang don ila. Heta hian silver necklace te, silver earrings te le silver bracelet te kan hmua. Heng tree te bengbe te le bracelet te hi silver atanga siam ani. Chu wangin silver hi material noun ani. So what is material noun? Enge material noun chu lau ni tale. It is a name of materials or things which are used to make other things. Thil manrua, thil dang atana kan siam le thei ang chi kha material noun kan ti chu ani. They are uncountable and common nouns. Material noun te hi pakhat pahni pathum ti in kan chiar thei lau. Chu wang chuan uncountable noun an ni a. Material noun zong zong hi common noun an ni vek bok ani. Remember, a proper noun can never be a material noun. Kan shadreng tur chu material noun te hi proper noun an ni ngai lawa. Proper noun reng reng material noun an ni ngai lawa ni. Sources of material nouns. Khoi changin nge material noun te chu kan hmu thei kan ti chuan nature leilung ho sakna, khang achangte animal ransa achangte plants thlai achangte in kan hmu thei ni. Mase heta hian animals kha atira khan ani lau itisia in lau ti me theya amero chu ani lau dan kan zir chauzel don ane. Tuna pakhate te in lau en le chinta ila. Material nouns from nature. Heta hian iron ore te, iron te, spoon, knife, fork te kan hmua. Iron ore hi leilung ho sakna, leilung om sa ania. Amero chu he iron ore chang hian spoon te, knife te, fork te kasiam thei lau. Iron ore hi iron a an thlifim phota te khan iron aron chuak ani. Chuan iron a changin spoon te, knife te, fork te, inin vel te pokha han hoi kwal ta ula thir atanga thil siam. Ti shang in hmu theyanga. Chuan khang an siam na kha iron kan ti kha alo ni ta. Ta hian iron hi material noun alo ni ta ni. Chuan ta hian silver ore te, silver necklace le earrings te kan lo hmu ta a. Silver ore po hi leilung ho sakna ani a. Silver ore changin necklace te, earrings te direct in kan siam thei lawa. Silver ore hi an thlifima silver zong kha an la chuak ani. Chuan he silver atang hian necklace te, earrings te le thil chi shang kha an ron siam chuak le ta a. Ta hian silver hi material noun kan ti chu alo ni ta ni. Material nouns from animals. Ransa le nungcha te achang po hianin material noun kan hmu theya. Ta hian silkworm kan hmua. He silkworm atang hian silk kan nei thei ni. Chuan chu silk chu cloth siam nan, thawmhnaw siam nan kan hmang le ta a. Chuan heta hian silk hi material noun ania. Silkworm hi material noun ani lo ani. Bong kan hmua. Bong chuanin bong hmute milk min pe a. Chuan chu milk atang chuan cake te le thil dang chi shang kan siam theya. Chu wang chuan milk hi material noun alo ni le ta a. Material nouns from plants.
thlai atanga kan hmu thei te lo en le taila ta hian cotton plant kan hmu a amu em ya amaro chu he cotton plant hi material noun ani lawa chu cotton plant atang chuan cotton apar aron chuaka chu cotton atang chuan thom hno te kan siam le ta ni heta hian cotton hi material noun ani rubber kung kan hmua rubber kung atang hian pheikhawk kan siam chuak thei lo hrim hrim a kha rubber kung atang khan a rubber a hnaya kha kan la a chuan chu rubber atang chuan pheikhawk te motor tire te leh thil chi hrang hrang an siam chuak le ta a chuan rubber hi material noun kan ti chu alo ni ta ni khang nature te animal le plants te atanga material noun kan hmu thei te mai ba ka khan mihring po hianin material noun an lo siam chuak ve reng maya sand lei hi material noun ani sa to ni mo chuan chu lei atang chuanin brick kan siam le a brick chu in saknan kan hmang le ani chuan heta hian brick hi material noun ani a sand po hi material noun tho ani bawng hnute kan hmu a excuse me bawng hnute atang hian cheese kan siama chuan cheese atangin cheese burger te kan siam le ta ni chuan heta hianin cheese hi material noun mihring te siam chawp alo ni ta a chuan kan hriat tur chu milk po hi material noun tho ani khati zawng kha tuna tan chuan ni phot se grammar zir nuam vek ule